Vui tun chuma chuan chamkawr pickle ka siam dawna chamkawr hi mizo tena an tam kan ngei na tak pakhat ani te zinga mi nia a tlak le a bak hi chuan kan ti ngai ka hrilowa ke pawh a pickle hian ka voi khat siam na nia a lo tui lut tuka a ti chi a zawng chhang tlak khawp mai pickle hian a lo tui deuh ber zawk ani hi ka tia tian ka thian faia chuan ka then fai zawh khan ka sil faia fai deuhin a kar a bawlh hlawh awm zawng zawng kha chuan ka chhum zawh khan ka chan le ta chuan hmarcha te leh hmarcha pui leh sawthiing leh purun var purun sen chuan ka tela a dang te pawh ka tel tho tezpata leh hadkoras kawl leh lengser ka tel bawk a sabji masala hian sabji masala hi ka hmang thin a chan chu pickle masala hi chu a rim hi a na ma a tui ka ti lo wang hian keima siam bik a hi chuan sabji masala hi ka tel thin a tui pawh tui chuan ai eng ka tel bawk a tian ka tel tur ho hi kan tel kim khan masala vel te kan tel kim khan chuan jeera ka tel bawk a jeera hi pickle ti rim tui tu ber hi ania kheng zawng zawng tuna ka tel masala leh nge a pawlh tur dang ka pawlh zawh hnu purun vel ka pawlh zawh hnu hian minute khat vel ka chhuang ta inchawhpawlh tawk vek tur khan leh purun te pawh a zawr deuh tawh tiah khan an tam kha ka thlak a an tam hi a tui ka bun thlit hnu hian ka lo zuar fu lo a zuar fu in a ti chiang a chan chu a tui kha a thlit ringawt kha chuan a tui kha ala tam deuh awang khan a tui kha chhuan kang a har deuh hlek a hun a duh rei deuh hlek a chawang chuan a tui awm ang kha chhuang ila a zuar fu ila chuanin kang leh ta ila chuan a tui hul hma a chhuan chhung kha a rei lo ani tihan ka chuang char char a a tui hul hnu an tamin tui a pai ang kha a kang tawh hnuah khan ka off a chuan a ei theih nga la duh chuan rei kan duh chuan a hranin tel chhuang sa ila khami tel hel te pawh an tel tho a ke chu a hel hi chu ka ngei na lo a ka chuang hmui leh a chuan a na tur bela khan a na tur bura khan hemi ka pickle tur ka dah vek hnu hian ka lei leh ta telin a hneh ve deuh hlek lo kha chuan a a kha dik thei lo a chuan tel hneh ve deuh hlekin ila a tha rei duh bik a hong lo ila kan tur chin kha chu kan ei mei tur ang chi kha chu fridge ah te emaw dah ila chuan tur bik kha chu ni thum chhung kha ni sa ah emaw mei bula emaw ti lum deuh char char ila chuan a in tha duh a dah rei theih bawk ni sa pho that lo chuan a hmuar duh a tui lo ani